August ni thum sang ni som ni pali in rin ni ni a Bahzar thlir tu te chibai ule US in thlang tur boruak sang chho zela thu thar beng ver taka omte chiam ri lova Democratic Party laminan president candidate turin Kamala Harris an lapuang chi lova Republican lampo US mun rang campaign in zinkual ma se an soinga an soide urenga chuwang in thu thar awang ri dewa heti lai hian nimin khan party lian pani ten July thlachunga campaign fund an khon khom zat puan ani a Republican Party chon July thachung khan dollar makta doi za somthum pariat point pasari an khon khom ti an soya heti lai hian Democratic Party te chon July thachung khan dollar makta doi za thum so man tuak nga man ni in an soi ve thung talan to thin angin Joe Biden an president a chu to don lo thu le president tura Kamala Harris a thop thu a puan nuwa Democrats lam hian na satakin ma an sona candidate tura Biden a mingarik la ya campaign fan tho du lo te poin Harris mingarik nuwa poisan ron tho zut zuta tuna hian Democratic Party campaign committee chuan campaign fund dollar makta doi za thum som sari pasari zet an nei to a Republican lam hian dollar makta doi za thum som ni pasari an nei to antiboka Donald Trump a poll te hian dollar makta doi som nga zetin an nei tlem zawk ri ani mei thlam ha zong kha Democrats lam hian campaign fund an tuak chak zawka ma se Trump pathu boi pakhat New York court in an hol nu khan Republican lam hian an ron le pel le a tuna Democrats lam an ron sang chho vele ta ni Democratic Party lamin president le vice president candidate turan puang chianganga September tha Donald Trump le Kamala Harris ten debate an nei ngei mel boka US politics chanchin thar ngai nom tak tak kan hre chho zel nge yang khovel mun ranga indona le boina chuaka indona wangin mipui tam takin har satna rap thlak tak tak an tuara mase tunang khovel changkang to huna hian officiala tramtlak thu puan hi ong khat hle thunga Africa khomol puiram pakhat Sudan-ah chuan ei turlam ngai to tu te chuan tramatlak thu an puanga he hian khovel barak khai hle ani Sudan rama hian thasom panga chung zat tual chung boina wangin nun phungpa ngain an nung thei to lova tuna hian dar farbiala chuan mi sang tam tak omna refugee camp a ei turan nei to lawani zanzam camp anti El Fasel ko puibula oma chuan June thla tangkhan eile in an har sa to a he refugee camp a hian mi nuai nga vel omin anni tin mamo ngai to sak tura in pe even tranpuina nena na thok mek Famine review committee FRC te chuan thei to ban chua chungin tuna chuan ei turan nei to lova mi nuai nga chuang omna kema hian trauma tlamek ani soito angin tunlai khowela indona le har satna na sataka thlen po in trauma tlak thu hi official apuan ani ngai manglova har satna sang kara po tlom ngai pol tele event malak na in ral tlante po in ei tur nei lo thak hi chu an nei lem lo thina ni khata chaw voi ni ei tur nei lo te hi chu soi om fo ma se ei tur nei mi lo trauma tla e tia official ten an puan top ngai khop din mun hi chu khovel hian a hreto ngai lo khopani FRC chon ram sang shuai tu te hena Darfur biala Sudan mi puite din hun chiat thu hi voi tam tak an au pui to chungin helai bial hian ngai saka hlo lo hle a tun din mun hi an thleng ta ni Sudan rama hian kum sang ni som ni pathum April tha khan Sudanese Armed Force SAF te chu helpol Rapid Support Force RSF te chu an ral thuam kengin an dawa tual chung buaina chuak tana Sudan ram hun ranga mani in lum chua sana ral tlan an pung zela kum khat ai tam an boita a mi puiten har satna namen lawan to nuwa po khovel ram dang shuai tu te chon Sudan boina hi an ngai tha hle a Ukraine le Gaza boina chuan a hlia khuwa khovel news agency lian te po in Sudan boina chungchang hi an puangzar khat hle ani United Nations po in khovel huwa pol te chu Sudan an ngai tha wangin na takin an lo soi sel to a tuna hian zanzan kema drama tlati in official apuan ani a heti la hian Sudan ram hun ranga refugee kema po official apuan nilo ma se tram hi atlatran to antia tranpuina an mu thuai lo chuan ei tur nei lovin mi makta duai tel anom thuai don ni in FRC chuan an soyani even soidanin tuna hian Sudan ram hun ranga chen na in chua sana ral tlan mi pui makta duai som aya tam manom to a
ei tur nei lo mai thei din hmuna ding mi makta duai som ni panga vel anom mek ni in an soi boka even chuan tun hnaya mihring te torna rap thlak ber ni in an soi ani FRC hian August ni khat khan zanzan kema drama tlak thu hi an puanga kumin mei thla khan World Food Program WFP chuan dar far le che vela mi puite chuan ei turan nei to lova an che vela om hnim na ei theya piang an ei mek ti an soi dai to ani ei tur nei lo wanga har satna thlen po in tram tlak thu hi chu puan ani har hle thina FRC in report an pek na thin Integrated Food Security Phase Classification IFSPC te chuan mi sing khat zela puitling pahnih le no pang pali ei tur nei lo wanga ni tin an thi chuan tram tla Famine puan the ani ti in kai hruaina nei thlapa chutiang hnoya om FRC in drama tlak thu an puang hian ngai to ati thui tak zetani soito angin tunlai khowela tram tlak thu hi puan ani khat hle to a kumsang ni som pasari khan South Sudan-ah kumthum chung zat tual chung boina wangin drama tlak thu hi FRC chuan an puang to a kumsang ni som pakhat khan Somalia rama tual chung boina ba ka khokheng na sa wangin tram tlak thu hi puan ani bokani Sudan ram hi ram thatak thlai thadu na ram ni in helai biala bu le thlai thar chuak tam le thon chuak tam an ni thina tuna ero an din hmuna chele a FRC chuan boina chuak awangin mipu in hnan thok theilowa ramdanga tanga tranpuina alu tlem box si awangin trama tlata ni anti even tranpuina mangakal Famine early warning system network te po in tram tlak thu hi puangin tuna ri chuan tram tla hi zanzam kem chau huam tir la niri ma se tranpuina an don thoi lo chuan el fasel khopui le che vela po tram hi tlazui mai turani thu an soya el fasel khopui ringota hian mi nuai riat vel an chengani Africa khomol puetangin Middle East lama in son leila tunlai Middle East buena in mung meka Israel chu Hamas Hezbollah le Iran tenan doron mai hlau thon omani awangin US President Joe Biden chuan US in Israel aven himna chu pek belatum ni in soyani Biden hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu phone manga bia in US chuan Israel ram chu ramdang beina thleng theilaka aven don thu a hrila Biden hian US chuan Israel veng him turin sipai atir belang ti in Netanyahu hi a hril ni in CNN chuan an puang ani President Biden hian Prime Minister Netanyahu hena Israel himna chu US thupui ani thu a hrila Iran le atranpui firfiak pol Hamas Hezbollah le Houthis telaka US chuan Israel chu kongtin renga aveng zelang ati ni in an soyani Biden hian engang taka ven himna pek bel cha nge tumti soi chiana nilawa report then khata chuan indo longlian USS Theodore Roosevelt carrier hovin Gulf of Adena emo Red Sea emo US chuan indo na man ruale sipai a chop don ni in soyani talan to angin Hamas ho tu Ismail Haniyeh tha ani hnuwa Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Israel laka phubala kan tum thu asaya Khamenei hian misual le firfiak Zionist Paul te hian kan in ngeya kan mi khwal min tha saka athisen chuak phubala khi kan ti ngei tura kan ngai ani ati ani kha Iran Supreme Leader thu soi hi ngai zam mai chi ni lawa Israel Prime Minister Netanyahu chuan Israel chu engpo tok theidin huna anding ti hria in beina laka in veng tu le anram beitu te changle turin in rarin thu asoi venga la US point Israel apui tur thu hi apuang tawatani ni zana thu thar bera chuan Iran chuan US nena UN Charter Article somnga pakhatna tlo chanin Iran chuan Israel laka in vennan chet laka tum thu hi an hril ni in soyani a War Watch chuan exa unofficial account a he thu hi soin phone manga anin biakna UN Secretary General Antonio Guterres point Iran chuan an ram himna ti der thonga an ram chunga kutlak tu te changle turin dikna nei ti a hril ni in an soibok Bahzar lo thlir awangin kan lo me